kumsang ni pakuania Indonesia ram chunga school pakhata hian zirlai te hi anron langa break atanga minute nga nu la ka chuan bel chu ron rile ngalin zirtirtu te chuan nopang te chu ruma lut khom tur chuan an tia zirtirtu pakhat chuan nopang te bula chuan ko chung lama boina chu wangin school chu cancel ani thule manmo taka an in lampang pan tur chu na lo tia Indonesian ho chuan Chinese ho le Indonesian le Chinese thla pol te chu an ram economy ti chetu le crime rate ti sang tu ti in boina chu an lo siam na samaya Chinese dor te le thla pol dor te chu an lo suwa sama an mani te chu manin an lo soisa a basa chuang mek et uinale silve tu unau po chu basa tang chun ron nuk thla in zirlai no pangan ni le ni lo po chu an kher to lo Chinese thi sen kai an ni to pot chuan chung ho chu an vibe ma ani ber maya silvi ngai zong ve tu pen ka chuan silvi te unau chu chan tumin aron zui ve boka ma sengking ho tu pa chuan pen ka chu tolmi dik tak mani se Chinese thi sen kai chana lo tuma wang chuan akuta chuan chemte chuna zai saka et wina chu no pang mai mani sela chutia upong sual tuma an man bet vel lai chu mu theilavin chan chu watuma ma sengking zinga pakhat chuan thirbung hian et wina lu chu alo vuak saka ni khorhelo chuan a zui ta ni an har chuale meu chuan aum na hmuna chuan tuma an lo to lova tual mi ten ol sam taka an hriat thei mei to lo na turin et wina chuan a mai chu na sa tak chu na tan bala man mo tak chuan in lampang chu pan ngala a u silvi chuan in lampang alo pan sana ni te chu ringin beise na sang tak nin chuan in lampang chu pana ma se thil mu chuan a bara khai chiang khop mai an in lan theina awathlen chuan an in chu Indonesian tual mi te chuan lo hal sakin alo kang na sa to maya anu le pa te chu he an in chung ngai a hian Indonesian tool mi te chuan an hal hlumani asin churun in thlakin he thil thlena tanga kumsom pariat liam le nu kumsang ni somni pasari chu arun thlenga et wina po chu puitling tak tak alo ni ve towa kha thil thlena tang khan kumtam tak liam to ma se chi le chi in kara chuan boina chu ala om deuh reng thawa a ma zung ai po khan in tha na te chu a hluar zo ke moti mai turania banga te chuan Chinese thi sen kai huat na graffiti thuziak te chu a che chui maya Chinese thi sen kai te ne na boina te po chu a chuak le fo thina et wina chu Duri High School Jakarta Indonesia hmuna hian aron langa Duri High School a hian mi io substitute teacherin a dona ni Chinese thi sen kai ni wang hian kumni chungin voinga ngot mai a school thona po alo son towa tuna a thona tura po hian an du wang ema thok po ni bik lavin zirtirtu anin dei lo wanga thok ani jok ma ome helai skula kal no pangte hi an sualin zirtirtu tan po an hlom thei hial maya hemi wang te po hi ani mai thei zirtirtu te chu thok ngam lavin hundanga anlawin son dei mai hi alonia Duri High School principal chuan a file te chu lo endik sakin et wina chu Chinese ti sen kai ani ti a file atang chuan a hre theia Duri High School principal chuan atana a hlom thei thu te lo hrilin aduni phot chuan in nuk dok le tur chuan atia ma se et wina chuan in nu do tum lo thu le he Duri High School a hian a tho ngai tur thu chu a lo hril thunga chutianga et wina berin thua po cha ta ka chuan Duri High School principal po chuan thatak chuan lo dong songin hetianga anin kom zo nu hian et wina chu a class ni na tur lama chuan a kalzui nga la an lo soi ang tak takin a class ni na tura no pang te chu zirlai thadu lo geng rual khom hi an ang deuh ber maya classroom chunga alu to nu po chuan zirlai te chu an thutna chuan la thu mai lovin an la ti tlanga a bek chu dokana chuan handari dotin ani chu an teacher thar tur ani thu chu a han hrila heta hian tlem chuan zirlai te po chu an han re ve dewa zirlai zinga an geng ho tu pa ve deuh Jeffrey chuan an zirtirtu thar chu ngai nep tak hian fiam thu tho thiamini ang mo ti chuan ngai nep tak chuan alo el sen vela et wina chu Jeffrey bula chun vakal hnain no pang sual ve takini ang mo inu le pa te pon an boi pui ve hle chuan karing cheni a han tia et wina chuan athu nei tu zokani zia chu han lan tirin Jeffrey chu atlom zoka chuan atang ta ni et wina hian bota hian thila zia ka hetia thila zia la hian thingbung hian an ron voma et wina chuan a thin rim mel tilang chung hau lo hian tu thil ti nge hriat thu le midoi zep tak chu mi kara abiru ni mo ti chuan arun soya class atanga achuk do chi tia chuan zirtirtu pakhat dayanai chuan enge class ma saber chu an ti chu lo zota
Edwin chuan apa ngai khop mai ti chuan lo changin ril ru lama helkam tu ani nga deu wang chuan rumdanga kan lein komdonia ti chuan a kalsana school ban huna lo ni chuan Edwin chu school gate bula chun dingin no panglo chu ka piang chu uluk tak chuan lo ena Mizo chu anei ni ti chiang khop mai heti lai hian Jeffrey le a thian te chu chhun lama thil thlenga wang khan an thin chu la rim hle maya Chinese station kai an thin rim na hrik thlak na tur chuan zonga an tuma nge chuan Chinese station kai driver pakhat hi mu fu in chu pa chu na satak me chuan an soi sanek maya Edwin chuan Amazon ala mu lo wang chuan Chinatown lama chuan thil in tur chuan a peng koya chulai hmuna thok bartender me chapakhat chuan Edwin chu amuta fu lutuk lawani ti hre in chulai hmuna Chinese dang on ve te hna chuan Edwin chu ti phurangai ni ti han hrilin him tak chuan Edwin chuan siama heti Hong hian Chinese mi le sa te chuan Indonesian zirlai pakhat hi an lo soi sa a chu zirlai an soi sak chu a school thona a no pangkha lo ni ya Edwin chuan top san tura han te in chung no pang ho po chu an tlan chezui ta ni Edwin chuan chu no pang chu an in lama thla chu han tuma ma se chu no pang chuan alo du tat lo heti zirlai no pangin akal san lai hian angai tu na chuan hun kal to hirun langin a u Silvi hi kha thil thleng rap thlak taka khan alo dam chuaka khami tuma thil thlenga khan nau chu lo pa in fapadu takalo neya ma se tun hnai dawa a fapa na chu a hreta tlat lawa Silvi la chu adam lo hi na in a fapa chu a bo hlen mayang ti chu hlawa hemi wang hian Edwin ne na chuan afapa chu zon chu sak tur chu na lo nge na a hriat dan chuan afapa chu Duri High School a kalni in a hre a Duri High School a Edwin a tho chan tak po hi a u fapa hi zong chuak tura thokani zok ma ome a zirlai student an soi sak chu uluk tak chuan chui zui ngalin a u Silvi fapa ni chu a ring tatlat maya Jeffrey le Paul te chu an zirlai pui Chinese hovin an lo soi sa ni ti an hriat chuan an thin chu rim hle maya phubalak du na chuan an khat le ngala Edwin chu classroom a chun rong kalin a zirlai te hne na chuan zinglaman thil mu an du piang ziak tur chu na ti ya Jeffrey chu in lapa ve tak mai ni pi alama Chinese station kai hrim a huat na wang chuan an Zirtirtu pa Edwin a thil soi po chu alo ti ve du lova Edwin chu Jeffrey bula chun rong kalin classroom ka pek chu ti mai tur chu na ti ya Jeffrey chu run tingin Edwin chuan ingamani chuan du le kut mit thlak la ma se nak tu ka chuan school atang hian no chu ininga imambak chu a eng lovin parking attendance ti vel I thongai don ani a han tia tuilo zet chuan Jeffrey chuan lem chu ziaka rin ai dein Jeffrey chuan lem zia chu alo thiam phian maya belaron rik chuan zirlai te chuan an lem ziak chu an ron submita ma se Jeffrey chuan submit ve ta lo chuan a lem ziak chu pothlerin kanin kar hi ala top lo aron tia Edwin chuan kha zirlai no pangan soi sakha komfal chu tuma ma se chu zirlai no pangla chuan alo hlau na samaya komfal po chu a komfal theitari lawa Jeffrey le Paul te chuan an school veng tu security guard te chu secret mang chuan thamin Chinese station kai zirlai pakhat chu an school a chuan an du tok chuan an soi sa a library lama hian Edwin le Diana te chu lekha buchir hian aning kom duna Edwin laka chuan Diana chu a tha in a fil hle maya Diana chuan Chinatown na bara chuan Edwin chu kalpuya chuan soma Edwin po chuan lo nial bik lovin bara chuan angkal duna bartender me chia chuan Edwin an Indonesian me chia alo hroya wang chuan alo lom lo hle maya Edwin chu alo star ruk deuh wang te po ani ve pakhata Edwin chuan Diana nen chuan aning kara engma aum lo thu chu a han suya Diana chuan engwangin nge school hlom taka aron tho chan ti chuan Edwin chu zota Edwin chuan soithui du ran lo chuan Mizo na nei thu chu lo hrila heti lai hian breaking news chu run pongin Indonesian tolmi tele Chinese station kai teng kara boina lian taka chuale to thule kumsom pariat liam ta miang kha a thlen le thu chu an lo soya bar chunga te po chu an re dau thap maya ma se chu thil thlen na chu an umna tanga mun hla takani wang chuan an thla chu amuang le ta dewa zante ani to wangin Edwin chuan dainai chu thla tuma ma se dainai chuan Edwin hne na chuan Chinese station kai tan zan chu a hlom dei jok thu chu hrilin an pani chuan an in lampang ve ve chu an pan ta zo ka Edwin chu a ho konga chuan mai tuam chemte keng hian alo be thut maya ma se Edwin hian lo be letin chu pa malpuya chuan avi saka mai tuam pa thian te chuan thil chu akal fu don lo ni a hre in rang tak chuan motora chuan an thian pa chu phurin an tlan chezui ta ni
Diana chuan thil thleng chu Edwina hna chuan principal hril lo tur chu na tia khamizana amaron beitu kha Edwina chuan Jeffrey ngei ni chu na hria a principalin a hnot chuak ani chuan atan boina lian zok a thlen pal mai a hlo thu chu Diana chuan Edwina chu lo hril ve thunga mase Edwina chuan aril ru chu thlaka tum lawa thil thleng zong chu principal hna chuan hrilin Jeffrey chuan kova Jeffrey chu a ke kor phel tura hanti in phatrual omlovin Jeffrey nge chu poi khoi tu ni ti chu a chiang ta ni principal po chuan du thlan tur dang nei chung hek lo le Jeffrey chu school atang chuan a hnot chuaka Edwinan class a nei le chuan Jeffrey thian te chuan Edwina class a chuan omdu lovin class te chu an chua sana zilai no pangan lo soi sakto Chrisale a thian pa hna chuan Edwina chuan national day tan school chu chaipuya chuan soma heti lai hian Jeffrey le Paul te chuan nataka phubalak chho chu an lo latuma atu ma taka chuan Edwina le Diana te chu skula chung kalin no pangdang te nen chuan school chuan cheya heti lai hian motor pakhat chunga hian Jeffrey le Paul te chuan boina siam tumin an lewin hor kho meka school veng tu security te chuan breaking news hi lo enin boina lian tak kho chunga a chhuwa thu hi an lo puanga an chung te chu ngai tuin school veng tu security te chu an in lampang pan chuan an ho ta dei maya he hun hi rem changa chuan la in Jeffrey le Paul te chuan school lampang chu an ron pan zui nga la no pang pakhat chu bakche dil turin security officer chuan vakala ma se tu ma chu an lo om lova chuti nak la in geng rual hovin an school chu man ruan nen an ron lo chil me kani ti chu awa muwa man mo tak chuan an Zirtirtu te chu hril tur chuan atlan let nga la emergency exit a chuan tlan chu mai chuan han tuma ma se chu pot chu an local tlat maya an chu theina tur chuan chambi spare security officer mi chu walak chuan tum lea ma seng kalna tur ber school kong kharpui chu pon lampang atang chuan misol ho chuan an lo lok le vek to hi alo niya hetian tlan kolna lama hian misol ho nen chuan anin muta phut maya ma sen bai ma in classroom a chuan tlan lutin kong khar chu angkal man rama andin mun chu der thongin thile dam in kar ani ber maya Edwina chuan thil engkim chu ama wanga thleng vek nia hre in ama chu in pek mai chu tuma ma se midang chuan ama chu poni lovin an mani zong chu misul ho chuan an tha vek duan rin thu chu an lo hril ve thunga zirlai pakhat chuan no pang bawan zon mek pakhat po kha Jeffrey thani thu chu aron soi chuaka Edwina chu in pek mai chuan tum thina ma se midang chuan an lo rem tilova heti lai hian rona pa chu afapa ngai tu in skula chuan rungkala geng ho chuan get chunga chuan an lo lu tir ve mai boka building chunga chuan an lu tir sau sawa rona pa chu an soi sata hrep maya an zinga pakhat singa chuan angkal thui deuh ma mani ti chuan a thian te chu khap dayan tuma Gary chuan pencil chu la lokin rona pa amdu chu pencil chuan a chhun ta pop maya room chung lama tang chuan Edwina chuan in beng dai turin Jeffrey le Paul te chu alo nge na he thil hian Jeffrey chu ati thin rim zual sau maya Edwina chuan midang zong te an kaltir dona ni phot chuan arun chhuwa tur thu chu a han soya Jeffrey le Paul te po chu an lo tol ke nga etian tol keng ta mo tia hian Edwina chuan amdu chu room chunga chuan hnuk lutin kongka chu akal le ta dei maya he thilawang hian rona chu a thin rim hle maya ma se Edwina chuan geng ho ril ru chu adik lo thu le an zawaya tha chu an tum thu chu a han hrila in biakna chu han nei thali in Edwina chuan an thuti ma chuan an tin thu le Jeffrey te chu tol le le ri tur chu na han tia rona le apa te chu chuk ma saturania Edwina chuan pon an thlen ve le parking lot atang jim kong khar chu lo hong tur chu na tia Jeffrey te po chuan anin tiam ange chuan engtin ma chuan an lo tilova rona te angkal chuk ta mo tia chuan Jeffrey le Paul te chuan Edwina te chu tha tum chuan an ron bei le ngara ma se kong khar chu an lo khar mana hetiang hian minute so matanga minute so panga vel aral le nu po chuan rona te pa fa chuan jim kong khar chu an ron la hong ta reng lo maya Edwina rin dan kha alo dik chi renga Jeffrey te chuan rona te pa fa kha an lo chu ti reng lova an lo laman reng chu ni in Jeffrey te chuan Edwina te kar chu na tan chuan an pa fa chu man hian lo tuma Jeffrey chuan anau te zingami raina chu khon war tui la tur chu na tia rainan pon lama khon war tui lak la hian police motor hi arong kal thut maya raina po hi a hlau thong man hleya ma se police te chu boina chu na lama local wat tur chuan radio chuan an ron hriat tira raina po chu him tak chuan school lama chuan a le theita ni Jeffrey chuan abdu chu han thing thit tirin khon war tui chuan a le zui boka Edwina chu second nga chunga aron chuk lawani chuan
Abdul chu a hal hlum tur thu chu arun soya ma pon lak ma chuan Jeffrey chuan Abdul chu a fapa mu reng lai chuan a hal ta hlu maya rona mang ang lutuk chu exit lama chu atlan thut maya ma se exit kongkhar chu alawin kaltlat awang chuan atlan chuk theilawa geng pani te chuan ron zui ngalin rona chuan alo beile ta heri chuan aman roken chuan rona chu apuma chuan a vi saka sina chu athil mu chuan arap ema wang chuan arun trap chuaka Jeffrey chuan sina trap lai chu ron mu in ne ple mai arun tia heti lai hian Edwin a po chuan Diana bula chuan loin puangin Zirtirtu na chu a tho chak zonga ni lo thule kumni liam ta a unau nu boral tur chunga a thutiama wanga Zirtirtu na chu thok mai ni thule a unau nu fapa chu a zon mek thu chu hrila tuna zirlai pakhatan ompui mek Chris a hi ani nge yarin thu chu hrila Edwin a chuan an omna chung zona air vent ventilation vent hi han mu in chu tatang chuan an chua thei chu beiseya chu air vent chuan restroom hi alo puwa sina chu alein thiam lo hle maya zunram thiar chu a thin ten hena chun han dilin Jeffrey ale Gary te chuan an zui boka bathroom stall pakhata chuan lutin reipo omma chuan Jeffrey chuan a chimnen chuan sina chu lu chilin a sat hlum zui tamaya rap thlak takani Edwin chu duty ho omna ruma khan kalin exit door honna chabi chu wala a Jeffrey le pol te chuan Edwin chu run in peto mai tur chuan an tia an zinga pakhat chuan flamethrower hi chemistry room atang chuan wala in chumi mang chuan an omna room kongkhar lok chu an ti chhia a ma se room chungan walu chuan tu ma chu an lo om to lawa Edwin ale anau te chu an lo kal chuak vek man towa Jeffrey chu thin rimin in thendar tur le school mun tin mai chu zongkwal tur chu na ti ngala biology room a hian biru in chuta chuan geng pani te chu an ron luta sina thi dan chungcha nga chuan an pani chuan ani nial ve na samaya Edwin chuan dainai bula chuan emergency exit chabi chu han pe in an thei angaranga chuak turati in ani chuan misul ho chu alo chei boi tur thu chu a hril boka holwaya akal lai hian geng pani te chuan an ron muwa wina chuan in beng dai tur le an ril rudik tak mang tur chu na tia ma se chumi te pani chuan ron bein Edwin chuan pakhat jok chu apuma chuan alo vi saka pakhat jok po chuan lo bele ngalin flamethrower mang chuan chupa mai chu a hal saka Edwin chu emergency exit omna in chunglama chuan chhole ngalin heta hian Gary chuan Edwin chu alo muwa Edwin chuan no pang dang ti nat le chu atu to chi lo wang chuan a man broken lai po chu a handa a ma Gary chuan enga ma chuan angai du lova sa tum chuan aron bo swing ngala ma se Edwin chuan lo binin step omna ong sang taka chuan Edwin chuan Gary chu abana chuan man saka ma se Gary jok chuan Edwin chu ron sa le tum ta ka chuan Edwin chuan thla in Gary chu in chong sang taka tang chuan an hnuaya chuan tla in an thla tu te muturin hrem hun lampang chu apan zui ta ni Diana chuan an bi ruk lai chu rem changa chun lai in Chrisabula chuan Edwin chu apute ni thu chu a han soya ma se Chris chuan ani theilo thu chu alo hril ve thunga anu le pa chu Malaysian an ni thu le phirpui adi thu ta chu lo hrila in nial na huna om lo ti hria in Diana chuan Chris chu exit lama chuan akal chu pui ngala engmo chen nuwa chuan Edwin le Jeffrey te po chu anin tong tange nge a Edwin chuan midang tha le chu a hre to hle maya hemi wang hian Jeffrey chu in ngai tu har tur chuan atia midang ang thau khan Jeffrey chuan athil soi chungai poimu do lovin aron beizui ngala atira chuan Edwin chuan beile du lovin a thei ang chuan aloin veng thunga ma se chutiang reng chuan ain veng thei bik lova chutiang zela a omani chuan anun na chuan na tur do na ni ti chu ain hre thiama engmo chen nuwa chuan Edwin po chuan Jeffrey chu beile tin na satak chuan anin sual du na thei top chu a Edwin an Jeffrey a beile ta ka chuan Jeffrey chuan ne levin leya chuan a thal hon maya heti da hian Jeffrey Paul pathum ta chuan ron mu in ron chan chuan tuma ma se Edwin chuan ron chan lo tur le an chung te chu ngai tua jok tur chu na tia Jeffrey chu tual that to nia nangni chu in la fi hli mani chu wang chuan hetianga hian in nam hnoi to su alo tia Jeffrey thren te pathum po chu Edwin a thil soi chuan an ne viam ne turani Jeffrey chu tranpui tumna po chu nei lovin chulai hmun atang chuan an tlan chi a chu vele Jeffrey thin rim chu ron in sangmar le in Edwin anen chuan na satak chuan anin sual zui le a ma se ti ngai na dang om hek lo le Edwin chuan a topa chuan Jeffrey chu thatin ngai dam chu adil mol maya heti lai hian tual mi thin rim mitam tham tak chu skula chun ron tlan lutin
an hmu thei te chu an ti chia a thomno dang te chu han in belin midangin an hriat lo na tur chuan lukhum chu khum boka ngoi reng chuan school atang chuan a chuaka phone signal aron omle ta ka chuan Christian a video thon kha aron luta chu video chu han enin a thil hmu le hriat chuan a bara khai boka niang a meng kok maya chu video chuan Jeffrey chuan anu chu Chinese ani thule anu chu pongsul ani thule apa chu tunge ni ti po hriat lo thu chu aron soya a unaw nu fapa a zon mek chu Jeffrey khani ti chu hre chukin a in thiam lovin hre om chu ti hle maya chuta Indonesian tulmi te chuan an zinga Chinese mi a om ve ni ti an hriat chuan an ron nga la Thah tum chuan an ron beizui nga la Edwin a po chu tlan chia in van nei thlak takin school gate pon lama chuan motor hi loading in chuta chuan atlan luta ama ron chan him tu chu tu dang ni lovin kumsom parit liamta a u chan tum ve tu thau panka kha alo niya panka hian hetiang boina tam tak kara hian Chinese mi te chu alo tran pui thin hi alo niya Edwin a po hi panka wanga himle dama la thei ani ve tlat mai boina le harsat na kara po hian midik le mitra chu an lo la ve ni ti panka tang hian a chiang viau mai